lali som ngin zaba in si bai ka bu ka cheu hei ton lai chu karil ruwa thileng em mani om ve ne ba chu karil ruwa om mangin Tunah hian fakla mangle tlem te mangin rawhse chu ve rawhse sak ve chu katuma chu Tunah hian hnuhnung le ti tak zatin fakla karon pon chu tu te athu kan ngai thak tur te min lo ngai thak sak tur cheuin ka som ma sadu cheu ni kan tun lai khovel tin hun te ka thlir thina coronavirus awangin shi awang hian mi tam tak khovela an thi to a chu wang chang mi pui te kan thlaparin Tunah po India ram pungpuya coronavirus dona le alopun lokna turin in khar khip me lockdown me ania chu wang chuan mizo te po Tunah hian kan in khar thipa ina kan oma chu tiang chuan hrong takin kan nom mek ani chu ti ro chen Pathianin min mangai min khomai ema Mizoram lama te Pathianin rawhse kaltlangin min pol meka zoram mi pui te mai pa ka zoram pon mizo te min polin min khui em ani chu wang chuan ring tu te ke ni ring tu tan chuan a thamon thak em maya lali so krista ne tu kan ni na hian kan lom le tu ani ya lom chungin vainia po hian lalpa rong bol chun chom zel tur kan ni ti hi ka in cha duwa Tunah hian fakla kan sak tura po hian Engthawlna Vankawpui moya chuan lungoi na fam ki chu omani ti la hi ron sadona kun hnuhnunga chuan thilmak te a thleng dona a thleng mek ani Tunah po ti in fakla hian rawhse ani tun virus lo thleng mek a hian kan hlawin kan khuranga hrang kan te tok turem ni lo lali su krista nei to tu te chu voini thamuang tak om tur kan ni lao le khura om le tura chandam kan ni lo ti bible pon min shirani zoana bungsong palina chuan hian aziaka in thilmak mang ang su se Pathian in ringe keipo mering ve ro ati ni lali su krista hian min rimai nom lom ani in thilmak mang ang su se eng anga shi la ompo ni se mang ang su in hena om se la ati chu wang chuan isuan kan hena lo kalula keiman ka chok pi ram chu ati chu wang chuan isuan hena Tunah hian ikalang u hen har sapna kan to te hi lalpa kan auna lalpa kan nei na man ro lo ni se lali su krista kan na alo lo na tura man ruwa ani na lo ni se ka du le ani chu wang chuan zanina hian Isu Krista in nang le ke hian lal adwa hen virus shi kaltlang hian kanuna Pathianin thu se rawhse when hian kan bil ruwa thang hian ber tur chu tri tur hi iti ila tri tur hi when iti ila Pathian hi iti ila kan nun po alimanga kan tha monga dam po kan dam re do ni Bible chuan ti hian asaya lalpa ti na chuan dam ni ati saya ati ni chuwang chuan lalpa iti chuan I dam ni lalpa na ti saya nga lalpa na thamuan chenga a ompui chenga lalpa inhena thu na sa takin asaya nga I chung kwa ati dam namma ati dam che itong try na kaltangin lalpa iti na kaltangin Mizoram po dam na lalpa na hinang chuwang chuan lalpa ti fin na bulania sumte choi mo na te dam re na te ani chuwang chuan ti tur dik tak Pathian hi ti ila Pathian choi moi zeram ku Tunah hian fakla karon sadona fakla mangin lalpan nang le ke min pol se taksa tharaudam na ro hen ngei se le ani chu ani somna ani lalpan na thokan soi le kan siate mal ni som sa rawhse amen fakla ni mai thapu
khen hun chuan âm ai long thang lẽ răng hi rực rỡ thì hal mong ăn tê a om to long chu rama Engthawlna Vankawpui moi a chuan lungoi na fangkin a om ani hnuhnung a chuan thilmak te a lo thleng dawn ani Tunah hian a lo keng meke inpeih thuai an u trong khi hal mong ăn tê a om to long chu rama Engthawlna Vankawpui moi a chuan lungoi na fangkin a om ani alpa ropuiber zawng zorong na chuan kinangkang tisa thlarauvah nang matchin ang kapatid hnuhnung a chuan thilmak te a lo thleng dawn ani Tunah hian a lo thleng meke